Lianpui fapa Chalthanga nizan lam kan han awl zawk lo thei lo va, i mi hriatthiamna zawng zawngah pawh lawmthu ka sawi bawk a ni. Chhiar leh nghal mawlh mawlh mai ang aw. Pasaltha Zahuala leh Khawtual tlangval ho ten Pasaltha Zamunga te ruang awmna kiang an zuk thleng ta a, Zamunga ruang an an hmu a, Zamunga loh theih lohna avanga Pasaltha Zahuala'n a hrawk hrui a chhahsak tawh hnu chuan Zahuala thinur lutuk chu mengsen rum chung hian a au tial ruan ruan mai. Chu a au thawm hria chuan an khaw tlangval Zamunga ruala ke pen chhuak ve mahni sahimna zawnga tlan chhe ta tlangval pahnih chu a him tawh a ni tih hriain an rawn chhuak ve ta hlawlh a. An hawi her erawh a ngam pa lovin a tlan chhe zak zak khawp mai a, Pasaltha Zahuala te kiangah chuan an din ngawih tawp laiin Pasaltha Zahuala chuan rum lutuk tak mai hian chung mite pahnih chu melh a, In thiante, nunna chan an awm mek laiin nangni chuan thih hlauvin in tlanchhiat san a maw? Enge thil thlen dan hi le? A kim chang thei ang berin sawi rawh u, khawiah nge midang zawng zawng pawh an awm tiin a zawt mawl ta tawng mai a. An pasal tha lung ni lo zawng tak maia ka man che nih ngat zawngin an nunna in a tuar dawn a ni tih hi an hre chiang em em bawk a. Chu tlangval pahnih pawh chu an hawi zak zak mai a, nakinah chuan pakhat zawk chuan, A, pasal tha, khatia pasal tha Zamunga hova ramri lui lam kan pan ta kha, kan vangkhaw lam hawi hian Kan hriat ngai reng reng loh pasal tha leh a naute pali lai mai hi kan tawk hlawl mai a. Anni chuan an sawi dan hmangin kan khaw ramri lui kiang mai a, ruang tam tak mai kan hmu a. Chung zingah chuan silai pakhat pawh hi lo awm nghe nghe a, an ruang te lah chu mihring kut hnu ni awm lo a mawi hi a ni a, a rapthlak hlawm em em. A theih ang ang chuan kan han chhawl chhin ve bawk a. In vangkhua hian engmah in la hriat loh takin tih thu hla a, hmanhmawh taka rawn tlanin chin rawn hrilh cheu kan tum a ni. Chu chuan thuken chu ni a, mahse kan pasal tha Zamunga khan kan val upa Zikliana silai an rawn hum tel tlat avang khan a ringhlel ta tlat a, an pasal tha lungawi lo khan a hming a sawi ngei a ka chiang ta lo, a lungawi thei ngang bik lo va, chutia min ringhlel tlat a nih ngai chuan tiin in mal bei a rawn cho ta a, pasal tha Zamunga thin ur thin ur lah a kal laklawh bawk si a, an in mal beih ta ngei reng a, pasal tha Zamunga lakah chuan nau tak a ni nau tak. Pasaltha Zamunga khan a dah tha duh lawk lo va, a fiam kual vel mai mai laiin an zingah khan kim ve lo a lo awm ni tur a ni. Kan rin loh lutuk danin chet an la ta a, kan sir lam atang chuan pakhat hi rawn lawr thut mai a, kan pasaltha inring lo lai chu rawn bei thutin a malpui ruh lang rawt khawpin saw a malpui kan tuam saw Sawmi saw a ruh lang rawt khawpin a rawn sat ta si a. Tichuan kawng thlang lamah zuang thlaiin an vaiin an tlan chhe ta. Kan theih tawpin kan um zui a. Mahse, silai fung hnih kawlh ve an ni. An nin tan hmun an lo siam a. Min lo kap let ta tlat mai a. Kan pasal tha ber lah hliam tuar a ni tawh bawk si nen, an ni an tlan chhe tlang mai ah ngaiin ruang nen Pasal tha hliam tuar nen kan awm ta a, kan pasal tha chuan ruahmanna siamin eng emaw zat chu ruang ramri lui lama ngaihven tura liam tho kan tum a ni. Chutia liam tho tumtute chu min rawn bei leh ta thut mai a ni. Kan chet a fuh lo tluang laklawh hle mai a, tin an na mai lo hle mai bawk tiin thil awm dan zawng zawng an thiante tluk dan chanchin zawng zawng chu an sawi fai ta leng mai a. Chung thu an han hre ngat mai phei chu le, an thin ur a sang zualin Val upa Zikliana ber pawh beisei tura awm tawh loh zia chun chiang nawn awn awn mai. Nungdama la awm te, thin ur luat avanga han thah belh rik ngawt thu awm bik hek lo le, Pasaltha Zahuala chuan, Umm, engpawh chu ni se, Hei, helai hnaia kan thiante ruang hi zah thei ang berin khaw lamah thlen phawt mai ni se lang. Kan kal zel dan tur erawh beng thar a ngaihtuah ngai dawn a nih chu. Mi panga bawr vel lek hlauin in rawn tawlh kir chu ni phawt mai a. Lai zawng an a ngang ngang hle mai maw? Engtin nge? tiin a han ban phar leh tawp mai a. Ni e, Pasaltha Zamunga ruala pe pen chhuak chin hrilh mek tute hian pahnih maiina an sam rawn dan te, beih let an harsat zia te chun sawi lang ngam lo law law a, nep an ti dawn lutuk a, mi pahnih lek pawhin hneh lova maw tiin an nuihzat ngei ngei dawn bawk si nen a ruk a ral a bei thut thut ang leh mau fei vel te a bei thut thut a tlan chhe leh thin hlir angin an thlen ta law law mai a ni. Chet lak dan tur zawng kan la dap leh em em ang ti mawl leh tawpin ruang te chu engmah hlang han buatsaihna pawh awm hran tawh lem lo hian a rem dan ang angin khaw lam hawiin an zawn ta tawp mai a. Pasaltha Zahuala erawh a aa duh ta tlat lo mai. Reilote a inngaihtuah fim thuaiin lamkal a tlan tir thuai a, chu mai bakah tlangval sawmbawr vel zet mai chu ralven buk an neih sa khiau mai hmun hniah chuan ralveng tur leh uluk tak maia chinbih ngar ngar a. Hmelma an lo hlai a nih pawhin a hmu hmasa tu atang ngei ngei tura chah mawlh mawlh chung chuan a tawp tir ta hmak a, ralveng te pawn an mawhphurhna hlen tum nghet tak mai hian an ralven buk chu an luah lum ta vang mai. Khawchhungah. Buaina na men lo pasaltha Zamunga ten an tawk a ni tih chu an hre tan ta mai reng a, thenkhat lungngaia lo tap lawk an awm nghal bawk a. Khawchhunga an inzawn luh hma chuan Zualko a tlan te thu hriaiin pa ho thenkhat ten kawtchhuah chuan an lo hmuak a, puan te lo keng nual hlawmin nunna chan ta te chu puanin an tuam zung zung a, a zawn pawh a awlkhai a awlsam ta zaih mai. Lal zatin khuma mual lam hawi chuan an inzawn chho ta mup mup mai. Hawhaw thawm hriat tur a awm lo va, lungngaia kun nghiai chung hian Pasaltha Zahual an hma hruai ngau ngau mai a, a ngaihtuahna a vak kual nasa hle mai. A thian sabeng ten liam zawih zawih a, Tunah phei chuan an vangkhua ah pasal tha rinrawl tia sawi tur chu amah chauh chu awm ta tlat mai. A kutah thil tam tak a innghat a, inbeihna tak tak an la tawng hauh lo. A khua leh khua anga inbeihna phei chuan tawn miah loh laiin nunna chan erawh an thahnem tawh em em mai a, chu ringawt mai pawh chu buaina tham a tling tawh tlat mai a ni. Lal Zatin Khuman a pasal tha Zamunga thih thu an hre zet mai zawng e. A hriat rual rual a thut sawp hnawkin a awm a dawm vawng vawng mai a, engmah reng reng hi sawi chhuak lawk thei lo reng reng. Lal ngawhngawl leh kei ka ni inti ve em em mai biangah mittui a luang zawih zawih a. Pasaltha Zamunga thihna chuan a zenna tak zet zet a, a ngaihtuahna inkiltin a vak kual rawk rawk lo thei lo va. Muangchang a rawn tawng chhuakin ka kulhpui, ka kulhpui, ka uan chhan, ka uan hla, ka innghahna a fam ta maw? Bungpui khua chu a zung nen lam a kaih a zung nen lam pawh phawh pawh phawi a ni ta maw tiin a kun tlawk tlawk mai a, engmah reng reng hi a sawi thei lo a rum hian a rum vawng vawng mai. Khawnbawl te pawh an bang bik chuang lo, Lalnu leh fate pawh bang bik chuang lo hian an dir zawih zawih hlawm a, Han inhnem leh chuang tur hi an awm lo hrim hrim a, an khaw hma lam hun tur te an an dawn thin a, thim chhah mup mai hian a tuam ni hian an hria a ni. Lusei khaw tam tak nau em em a, chet an lo va lak khum hrep nan awm nual tawh a, chung mite chuan Zamunga liam a ni tih an hria nih vaih zawngin e, an chan chuan mai an chan pawh chan a tluk dawn hauh si lo. Lalmuala lungchhe van kai a, tap rawih rawih thawm a chhuak nasa tawhin Zamunga leh a naute pahnih ruang chu an mut mawl tawp mai a, khawmipui chuan an sun nasa in an tah mup mup mai a ni. Eng kan ti ta nge ni ta ngai le? Keini hian kan biak ber hi Kan kan sabiak hi kan ti lungawi ta lovem ni? Enge chhan ni ta ang le? Bak kham kan bawh atang tawh reng mai khan. Kan kawng hi tluang thei ta reng reng lo mai. Han chhut ve ta che u maw? Bualtlang hi beih mi an ni lo a ni lo va, beih thiang an ni lo tawp tihna a nih hi. Ram mite nen inthlunzawmna nghet tak an nei tihna a ni ngat mai tiin pa ho an indawm kun tlawk tlawk mai a. Chu chuan mite thinlungah nasa tak mai hian hna a thawk a, ram mite nena inzawmna thuk tak nei Bualtlang pawi an khawih ta an ngai a, an hmangaih te an sun nawn awn awn mai. Lal Zatinkhuma pawh han inthing harh viau thin nang a, a ngaihtuahna erawh a la mumal lo nasain a bing hian a bing mup mup mai a, a pasal tha. Zamunga ruang atangin a mit a la sawn hlei thei reng reng lo va, a melh ngur ngur mai a. Bualtlang a huatna zawng zawng te chu tunah zet zawng mang an neina luah khat ta vek mai a. Bualtlang engtin nge ka run ram ang tih lama ngaihtuah thleng thei tawh hauh lo. A khaw hma lam hun tura chu ngaihtuah tel a ngai ta tlat a ni. Lalpa ber rawn tlak a nih rih miau lo avangin khawnbawl min chuan pachang tak hian ruahmanna a siam zui ta zung zung a, an thiante ruang lah ni se khawi khawiah nge an tlansan an tlansan lah an tam ropui mai bawk si nen nungdam a awm an la awm ang em? Hliam tuara lo la nung hram hram an awm ang em? An ngaihtuahna a vak kual nasa hle a, an nu leh pa ten Mahni fate an ngaihtuah lo thei bawk si lo, an ril a rah te, a tlu zing an telh ngei dawn a ni tih an hria. An tawpna ni ah tal chuan an an ruang pawh la ngam lo pa nih lah chun duh der mai si lo va le. An mang anna chu a thuah hnih thuah thum hle mai. Lal Zatinkhuma pawh khawnbawl minin a han bek bawr sur sur a, a rawn inthing harh ve thei ta deuh a niang. Muangchang a han ding chhuak ṭulh ṭulhin a hmel en mai pawhin i sun ve eih lo a ni maw tih chi hi ni lo hrim hrim mai a. A hmel chu dur khawi a hniam ruih a, a tlawm hmel ngawih ngawih ringawt tawh mai a ni. Muangchanga a khaw mipuite chu han melh kual den denin a hmai a han hui pawk pawk a, a tawk e, a tawk ta, a tawk chiang ta khawp mai. Ka tlawm, ka tlawm, ka tliak zo ta e. Bualtlang lam reng reng hi ka hawi leh tawh ngai lo vang. Mipa puitling chin kha tunah hian thawk chhuak rawh u. He khua hi kan la tlu chhe vek lo tih erawh hria ulang. Hma lam kan pan thar leh ang. Midangte chunga hleilen kan chinna te, kan khawlen vang leh pasal tha kan neih that em avanga uan hla kan lo cham thin zawng zawng te chuan min rawn vaw let ve ta e. Chapona tlangsang atang chuan hmuh thlakin kan awm ta. Tunah zawng kan thenawm khua te nena inrem taka kan awm theihna turin keimahni hi kan inngaihtuah hmasak a ngai ta e. Pasal tha Zahuala kan la nei a, kan chhe vek lo a ni tih erawh hria ang che u. Tichuan, mipa puitlin ching zawng zawng thawk chhuak kul ang. In thiante ruang in ban phak zawng zawng chu va la vek rawh u. A nasa thei ang ber a sun ka duh a ni. Tiin aw chhuah ngawl ta tawp mai a. Tin, ka fapa ten hma an hruai tawh bawk ang, a han ti kher kher chuan a rilru a let zia leh a inchhir zia tar lang chiang khawp mai a, hlauhawm pawh lo hnai leh dawn mah se lang, a tuartu tur te chu a fapa ten ni tlat. Chu chu lal fapa te pawn an buk chhilh nghat nghat a, an pa thinlung nat zia an hre chiang bawk a, e kei zawng ka kal ve lo ange tih thinlung an pu ngam tawh bik lo. Amah chauh lu sun a ni bik lo va, chuvang tak chuan khaw mipuite pawh an kun nghiai mai a, an lalpa chu han dem ngawt dawn se lang, a fapa a sunna ni a la liam thui lo hle mai bawk si. Ropui an duh luatah tunah zawng channa hmunah an tlu lut ta. Hetih mek lai hian an rorel zawng zawng te lungngai an indawm kun tlawk tlawk lai te chu Chalthanga leh Zungaia ten hnai ang reng tak maiah hian bih rengin an rorel zawng zawng thu te chu an hre ve vek bawk a, Lal Zatinkhuma tlawm hmel pawn hmuh hmaih bik reng reng lo. Chumi avang erawh chuan an khawngaih ta viau tihna erawh ni tlat lo. Zungaia chuan Palian Kima te kha an ngaihtuah em lawng chu maw? Khua a mipa awm zawng zawng an chet chhuah dawn chuan an va pal chhuak em lawng chu maw? A han ti sa sa a. Chalthanga chuan a chhan pawh a la chhang eih lo tlat mai a, a chet pawh che eih lo. A melh ngai hi a lo la melh ngar ngar mai chu niin a ngaihtuahna kawm nasa viau nge maw ni dawn ni. Zun ngaia chuan Chalthanga chu han melhin a chhan miah si lo avang leh a hlauhthawn miau avangin a han kheuh deuh tawk mai chu. Chalthanga pawh phu deuh zukin a harh chhuak zawk mai nghe nghe a. Enteh enteh zuna saw khu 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 enteh enteh tiin mipui zinga Pi Seli te nufa lo awm ve reng chu zuk hmu hi lo ni a, a kawh hmuh ta va va mai. Chhak pianga nu leh a farnu te ho ngei mai khan ni si a. Zun ngaian Pi Seli te nufa za lo awm ve reng mai a zuk hmu ve ta chu a rum nghut nghut mai a, Mai mai chuan le khung mite vang vek khu nih ngei ngei khu a chiang ta reng mai. Bungpui lam miten kan vang khuan rawn pan chhan chu chiang ta hle mai. Saw mi khu mite nufa vang vek khu ni chiang lutuk. Engtin nge kan tih dawn le? Kan that ngei ngei tur a ni tiin a meng rum nghal ul ul hle mai bawk a. Chalthanga chuan, Hmeichhia em han thah chu a, eng pawh ni se lang. An nunin a zir miau loh chuan le, tia lu thing nar nar chung hian an innghahna in kan hriat hmasak phawt a ngai dawn a, an innghahna in hre fel te te ilang kawng kan zawn chu ngai dawn a ni. Hmeichhia kan kai chhuak a, kan that ta nih pawhin Tuma hnenah sawi chhuah hlek loh tur a ni thung ang. Engah a lei ko zawnga chet an lo lak zawt zawt mai lem le? Tu hnenah mah a lei ko zawng hian ka man cheh zawt zawt tawh lo tawp ang le? tiin aw chhuah ta hmak hmak mai a. Tihian nghak vang vang mai phawt ilang, ruang la a kal em zawng i khawih zui tawh lo phawt mai teh ang, kan mihring puite ruang seng hawi tur an ni a, an zahawm ve bawk alawm maw, an nun kan laksak tawh kha ti fel leh thakin Chalthanga'n a ngaihtuahna seng nasa hle a, Lal in luhchilh dan kawng pawh kan zawn a ngai dawn a ni, a ti leh hmak mai bawk. Zun ngaian a ngaihtuahna ngai bawk rawn sawi chhuak leiin Pasal tha Liankima te chu ngaihtuah tak zet zet a, Chalthanga erawh chuan e Zuna ngaihtuan ngai reng reng lo. Pasal tha Liankima khan engemaw thut a awm thei e, lui hnar lamah kan inkulh daih ang a tih kha maw, an va pal chhuak lo tawp ang le tiin a hnem takah zawng Zun ngaia pawh a ngaih a tha zui ve leh mai bawk a. Reilote ah Lalmual atang chuan Pasaltha Zamuanga te ho pawh anmahni in lam theuh an panpui ta. Mipuiin an zui an tap rawih rawih zel a, an Pasaltha chuan suntu leh uitu ngah ngar ngar hle mai a ni. A huhova hmun khatah tlaivarpui mai dan tura chu ruahmanna an siam zui ta zung zung a, an khua a in lian ber mai leh Mi hung ve em em mi awm thei fa Pu Tlanthaua te an tih mai inah chuan Zamunga te pathum ruang chu lakkhawm leh mai, zawnkhawm leh mai an rel nghe nghe a, Pasaltha Zamunga u hi Tlanthaua hi ni hrim hrim bawk nen a awm khai ve hle mai hian an hre bawk a, ruang eng emaw zat va pal chhuak leh tura an inngai kher kher nen engtin nge ni ang aw tiin Ruahmanna an siam mumal hlei thei reng reng lo. Chalthanga te pahnih erawh chuan uluk tak mai hian chin an lo la bih ngar ngar thung a, nakinah zawng Pi Sele te nufa za pawh Pasaltha Zamunga te in lama liam ve kha an rawn hawng chho hal hal a. Upa Kaisanga inah chuan an inzui lut ta dal dal mai. Chu ngei mai chu chiang tak mai hian Chalthanga te pahnih chuan an hmu ta khiau mai a, an kaina in chun chhinchhiah ru ta khiau mai. Pi Seli te nufa za hi him dam taka chhuan tum tawh reng reng lo. Eng emaw tal a thungrulh dan kawng chu an zawng nghal ngar ngar mai reng a ni. Umm, Zuna, tun atanah chuan insaseng rih phawt mai ang aw. He khua hi misual tak vek chu ni bik hauh lovang, a chhan pawh kan hawi kual vel a. Pasaltha Zamunga thi ta, ṭah ve miah lo kha eng emaw zat ka hmu tel tlat. An lal leh khawnbawl te ruahmanna pawmpui ve lem lo pawhin awm nawk mai thei e. Chuvangin an khua em hi chu han hal sak lo rih phawt mai ilang. Tin an lalpa kha tlawm chiang vawng vawng khawp a, keini lam tan pawh buaina a awm zui lutuk lo tawh tawh lo turah chuan ka ngai deuh a ni. Hei erawh ka la duh tawk hauh lo tih erawh hria la, a han ti chu zuna pawh bu nghat nghat a. Insaseng phawt mai ang tiin khua a rawn thim zui ve ta mai bawk nen inhnawh puar an mamawh hmasa tlat ve si a. Tichuan, khaw lam hnaiah zel chuan lutin hmanhmawh map lo hian inhnuai hrang hrang bel chung zelin khaw hmawr lam an pan zel bawk a. Beng chak fal nei Chalthanga erawh chuan a beng a chhi uluk em em mai a, in hrang hrang zawnah chuan a han ding det det thin a, a han bu leh nghat nghat thin bawk a. Zan lamah hun tha kan hmu che kang ti a, rilru siam rauh rauh chungin khaw hmawr tawng lam an han hnaih zel chu in pakhat lian vak lo hnuaia an din leh det lai chuan Chalthanga'n Kal leh mai rawt tawh lo hian zun ngai chu pawt ding ta chat mai a, a beng a dawh uluk leh zual ta tlat mai. Chu inchhungah chuan zanrian lo kil mek ni hian a lang a, aw zawi tak mai hi nu ber aw tih hriat tak hi lo chhuak ve bel belin nu ber chuan Taia Chemi ti kha chuan kan zalen ta, ka rilru pawh a hahdam ta suai suai mai. Phuba chu tute nge an nih kan hriat reng reng loh ten min laksak ta ah ka ngai e. I pa rawng tak maia thattute chu tirh liamin an awm ve ta. Pasaltha Zamunga thih dan phei kha chu tlangval thenkhat sawi danin Nasa tak maiin hliam a lo tawk a, thi thei si lo, dam beisei tawh awm beisei tur awm tawh si lo hian a lo awm a ni awm a. Tichuan, amahna ngen lawm lawm angin Pasaltha Zahuala khan a hrawka zei sak a zai sak tawp mai a ni awm e. A thih dan a rapthlak hle. Hei erawh a phu tawk chauh a hmuhah ka ngai bawk e, tiin Aw chhuah melh melh a, a tawng thawm chu zun ngai tan phei chuan hriat phak a ni lo reng reng. Ti hi chuan keini pawh kan zalen ve tawh ang. Kan khua kan buai nuaih nuaih lai hi remchangah kan chuh ang a, Taia, Chemte, pem ruk dan kawng chu kan hmu tawh em em ang, a han ti leh sa sa chu Chalthanga'n a buk khum nghat nghat a. Chu mite chhungkua chuan an lal lam an tang hauh lo va, tawrhna nasa tak mai an chungah lo thleng tawh thin a ni tih chu chiang nghal ngawih ngawih bawk. Ni e, Bungpui khua te hi an lian hle kan ti a, khaw dang lakah pawh indah chungnung leh indah sang tak an ni. Hetia An lal rorelna hnuaia ken pen mek lai hian rethei leh hausa kar a hla tulh tulh ve tho mai. Chutih rualin an khua hi tu mah reng pem chhuahsan hi phalsak an ni lo bur mai a, a ruka pem a ruka pem tum chhungkaw thum lai mai um zuiin an that mang parh mai a. Chuta tang phei chuan pem chak ngawih ngawih thin te pawn Pem duhna thinlung an pu tawh ngai reng reng lo tawp mai. Chung ang vel avang chuan an khuaah hian loh theih lohna avanga la awm hram hram chhungkua hian awm nawk mai a ni. Ni e, Chalthangan a ngaihthlak mek, he mite nufa za pawh hian lainat awm hle a. Pa ber hi pasal tha tia chhiar theih chu ni hauh lo. Mahse, mi ngawltawt leh huaisen zet mai hi ni ve a. Amah pasal tha Zamunga nen ngei mai hian tum khat pum an in hnial buai chiam mai a, kut lawng ho mai an in nuaina hmuna pasal tha Zamunga hian A hneh lo zawk ta tlat mai a kut lawnga innuai a ralah chuan a bet zawk a tang ta rawk rawk mai si a, chu veleh Zamunga naute hoin thawk leh khatah beih rawn thutin rawng thei ang ber a thah sak an ni ta tlat mai. Chung zawng zawng hre vek tu nu ber thinlung a dam thei reng reng lo va, an lalte lahin An pasal tha te lam an tang hmak mai bawk si nen phuba hi lak ve in a la awm ang, tai ai thang lian anga i pa phuba hi i la ve ngei tur a ni tiin a fapa hi a lo fuih ve mawlh mawlh thin a, a fapa lah ni se Zawlbuk thing keuh rual lek mai a la ni chauh mai bawk si. Tunah erawh Chalthanga ten phuba an rawn lak sak a ngai hmak. ta chu hah a dam em em mai a ni. Zun ngaia kiangah chuan, Zuna, he inah hian i lut rawi ang. Kan tan an hlauhawm dawn reng reng lo a nia. An pasal tha te haw em em tute an ni a, pasal tha Zamunga kan thah avang khan an lawm em em zawk. Kan lam tang an siam theih ngei ngei ang. A tam thei ang ber khawmi leh sa kan mamawh belh tih i hriat reng kha. Tin, zanriah pawn inah hian kan bar theih nghal ka beisei tlat e a tiin zun ngai a han hrilh ru sa sa a, zun ngai pawn buk khum nghut nghutin mahni ei inrel ai chuan a nuam zawk ngei ang a han ti ve sa sa a, ngawi reng mai hian chu mite Inhnuai atang chuan an chhuak zal zal a, an han hawi kual vel a. Zanriah tlai deng dawng tak maia a khaw pumpui maia bar chauh mai an nih avangin han ven thawn tur eih hi an awm lem lo bawk a. Ngawi reng leh fimkhur tak hian chu mite kai then chun kai zui ta zal zal a. Sumhmun Dai lut zal zalin kawngka kiang mai atang chuan, Ka pi, kan lo lut lawk dawn e aw. Ral khel hauh lo u lang, thawm bengchheng pawh chhuah reng reng suh ang cheu aw. In tan hlauhawm kan ni hauh lo a nia tih leh inchhunga pen luh chuan rual fel der tawh a. Chu hmeithai chhungkua te chu an hawi hai nasa in hlauhawm kan ni loven ti lawk viau nang a, Hlauhna tinreng hian a man a ni tih hi hriat a, an hawi zawk zawk mai a, hlauthawng hmel an pu a, nu ber phei chu khur a khur deuh der der mai nghe nghe a. Chalthanga te pahnih lut hlawl chu hlauh hmel taka an lo la melh fo avangin Chalthanga chuan aw ah khaih i i Ka pi, hlauhawm kan ni lo tak tak a nia, hahdam tak khan awm rawh u, a han tih leh takah zawng. Bahniai hian nu ber chuan, Aah, khawi lam mi ngei nih hrim hrim le, tun dinhmunah chuan kan khua hi ralmuang lo khawp mai a, hmel hriat loh tan phei chuan a ralmuang lo lehzual a, engtin nge kan ral vengte hmuh lovin in rawn luh hlawl theih mai zawk le, tiin mak tih hmel tak hian a lo melh a. Zanriah kan lo bar mek a, keini chhungkua chu run tlak pawh kan ni lo hrim hrim a, hmelmain nih pawhin eng rohlu mah kan nei ve miah lo a nia, pa berina a thihsan tak fei leh chempui chiah kan nei ve e, an lo ti mawlh mawlh a. A, ka pi, min hlau laklawh mai mai a nih kha, min hlau reng reng suh. Ngaihngam tak khan han awm phawt mai ulang, tihnat tum cheu i ni ilang maw? Ṭe chhuak turin awm hman reng reng lo vang. Tunah hian inthifai vek tawh zawk ang. Hei hi kan beisei tlat zawk ni selang, zanriah in inah hian bar ve kan duh mai a ni. Ka nei tur min chhumsak ve a, Chaw te min hlui sak theih chuan kan lawm khawp ang, tikhan han bar puar te te mai ulang tiin Chalthanga'n nui var var hian a han bia a. A hmel a dah nel awm viau nang a, chu mite nufa erawh chuan an la nel chuang reng reng lo, an chaw ei a kal tawh thlawt lo. A ni aw, chaw chu kan han chhuang thuai thuai ang e, a hmin har hauh lo vang. Chawhmeh mumal erawh kan nei reng reng lo va nia aw, tiin nu berin puitling tak hian a aw chhuah a, a fate pahnih erawh a nu kiangah tap an bel nghal chat mai thung. Ka pi, keini hi Kan han sawi tlang law law ang a, in pasal tha leh tlangval te that vak tu te kha kan ni ngei alawm. Mahse, hlauhawm in tan chuan kan ni lo kan tih tawh kha, in hnuai lam atang khuan in nufa ti ti thawm kha engkim mai ka lo hre vek tawh a, chumi avang taka ngaihngam taka rawn lut pawh kan ni reng a ni. Ka thu hi ngun takin lo ngaithla rawh u aw, a han ti chuan melh kar hlawm a. A hmasa berah kan tina dawn lo tak tak che u, chu chu ka sawi nawn tam ta. Kan lamah in tang dawn a nih phawt chuan in hmalam hun tur pawh hi thui tak chu chuan a hril dawn a, kaw duak duak thei a ni tih hi hre phawt mai ulang. In lamah kan tang zel dawn tihna a nih chu aw. Khua hi chhuahsan in duh ni tiraw a han ti chu nu ber chu bu nghat nghat mai a. Teh reng mai, a han ti ve sap bawk a. Umm, a tha e, in duh nih nak nak chuan him damin in chhuahsan em em ang, a han ti chu. A, keini nufa za chauh lo pawh hi he khua chhuahsana pem san nal nal duhtu hi an awm nual tawh asin maw? Mahse, pem ngam kan awm si lo va, pem tum te um zui an ni a, thah mang parh an ni zel si, a ti ta melh melh a. A tha e, tha e, nangni chauh lo pawh chutiang an lo awm a nih chuan chung mite chu nangin i theih ang angin i thawt kual par par ang a. Lusun zingah an lo tel ta anih pawhin kha kha chu thupa chawi teh chiam pawh kan tum hran lem lo a nia. Chet kan rawn lak leh hun hunah chuan mahni inah theuh hian in tawm thap tawh mai dawn nia aw. Hei erawh nasa zawka chet lak kan tum ta lo anih pawhin he khua hi in chhuahsan dawn nia tichuan keinin in thla kan lo veng thei bawk ang, chin kan inhrilh leh thei em em ang, thlamuang takin awm rawh u tia ruahmanna siampui vek takah chuan chumi chhung chuan chaw pawh a lo hmin fel ta bawk a, zanriah te chu tui ti em em hian zun ngaia nen an bar zui ta pawk pawk a. Zanriah te an bar fel a, tumah kan in an rawn chuang kai hran ngai lem lo an ti bawk a, ngaihngam tak hian thut hmun remin vaibel thlamuang tak hian an pak ta siai siai chu a tui bik danglam hle hian an hre nghe nghe a, Pi Dengi fate pahnih pawh chuan Chalthanga ten Chemi taia lo hnai teh u le tih an hui takah zawng reilote ah ṭi tak mai a hnaih ve in an kianga an ṭhut tir a, an biak tak seuh seuh ah chuan naupang rilru thianghlim tih takah an nel zui ve nghal mai bawk a, kan khuaah in lo pem daih duh angem an han ti chu anni pahnih lah chuan an lo chak nghal em em mai bawk. Chalthanga ngaihtuahna kal vel chuan a ka pi Tunah la in mipa te ruang zawng tur leh dap tur leh la turin an liam vek tawh chu ni si a, keini tan pawh hahdam kan mamawh ve tho nen tiin khumpui lamah chuan an lut nulh a, an mu chawl zui ta siai siai a. Zanlai a nih meuh chuan ruang eng emaw zat nen khawmite an rawn kir ve leh ta. Kawchhua tang rengin lungngaia tapa chiau vawn vawn thawm a rin chuah chuah mai a, chung thawm te chuan Chalthanga te pahnih pawh kai harh lo thei lo an nih miau avangin an thu chhuak reng tawh zawk a. Zunngaia chuan Chalthanga chu han melhin engtia chet lak zel tur nge mawni dawn le a han ti mawl tawp a, Chalthanga pawh chuan a I nghak hret rih phawt ilang ti hian an duh tawkin insun phawt rih rawh se, khawvar lam hnaihah zawng chetna hun tha tak hi awm ngei ngei ang tiin aw a han chhuah sa sa a, vaibel muangin an han pak leh talh talh bawk a, mipa puitling ho erawh ruangina a den loh ho phei chu an tul vat vat hle mai, ruang te lah ni se. Zawlbuk tualah chuan an za vai mai a, phawrh chhuakin an mut tlar put mai a, mahni hmangaihte ruang an tah ngawih ngawih hlawm a, mipa ralkai thei chin ho erawh an tul hle mai. Hmun sawm vel laiah a huhova ruang phumna tur chu laikhuar mup mupin tum danga An thlan lai ang an ni hauh lo, thawm bengchheng an chhuah lo va, an ngui ngiai mai a, an khaw hma lam hun tur chu thim ngawih ngawih hian an hria. Thenkhat lahin ram mite an rawn sawi chhuah leh zauh thin avangin ram mite chuan an vangkhua chu an luhchilh tak tak mai ang tih an hlauthawng em em bawk. Pi Dengi pawh tul tak mai a, Chalthanga te mutthilh hnua chet la nghal zar zar kha a ni bawk a, chhungkaw 20 vel zet zawng pem tur hian an inpeih ru der tawh a, chung mite chu tute nge Pi Dengi kianga an han tih laihin Pi Dengi chuan e, Bualtlang lam pasal tha te an ni e, an kum anga en chin ni tlat lo tih a lanna chu kan tlangval te an kit tam tawh em mai. Keini tan zawng an ni han belh mai leh rin mai kha tha ber dawnin ka hria tiin aw nei sawk sawk zel a, a pasal avanga mite rin hlawh tak mai a lo ni kher kher bawk nen pem thei tur hian a rukin an insiam sauh sauh mai a ni. Tunah zet zawng khawvar lam an hnaih ta a, Zawlbuk tualah ruang a let phung a, thenkhat erawh an mu thlu ngawih ngawih tawh a. Thenkhat erawh la meng ve fan fan hlawmin Lal Zatinkhuma te nupa pawh tunah zet zawng tui tak mai hian an muhil bawrh bawrh tawh. A mutthilh theih lawk lo vanga Zupui in ta nghek Lal Zatinkhuma phei chu a hnar bur bur mai nghe nghe a, an fate nula tlangval thuau mai an nih avangin lumenna lamah an liam ve vek mai bawk si nen chu hun chu ni Chalthanga nghah ngar ngar mai chu. Fimkhur tak maia Pi Deng in atanga che chhuakin ral veng an awm tlat avangin khaw mipuite pawh an thla ngam viau mai a, Chalthanga te pahnihin Lalmual lam an hnaih par par a, harsatna leh buaina tawk map lo hian Lal in an kai fel ta et e. Lalpa hnar bur bur thawm karah Lalnu Mutui Thawri pawh chiang takin a lang bawk a, mei chu na lo te mai a han chhawm nung te tein zun ngai atan pawh chet a buaithlak ta lo ve. Lalnu pa tui em em an la mut lai chuan Lal Rohlu dahna Lalthul ngei mai chu an hai ta lawm le, Rohlu pawh lo ngah na ngiang mai a, ngawi reng hian an rut zui mawlh mawlh mai a, a zavai erawh chuan an la duh bik thak lo, tlem dah bang ang, dah bang ang tiin chal an aw nei sa sa a, zuna pawn a buk khum ve mai bawk. Ngawi reng hian Lal nupa tui taka muhil lai chu an hnaih zui ta zal zal a, a chet a chet leh tal chhuah ngaihna awm map lo hian an ka an hup sak chat a, chemin an hrawkah tin nghal chat chung hian an vo bet zui ta hmak mai. Lal Zatinkhuma te nupa pawh an meng phar awn awn mai a, anmahni rawn thuhnuaitute lah chuan an hnehsawh nasa mai bawk si nen a tal pawh an tal ngam lo reng reng. An hawi phawk vak vak ringawt mai a, a bak tih thei an nei rih tlat lo. Chalthanga chuan fiah kelh kawlh hian nang lal tenawm ber mai pa le, engvanga Bualtlang kha awp tum nge maw in nih ngawt mai chu le, Bualtlang hi i beih mi kan ni reng reng hleinem. Bualtlang leh ram mite hian inzawmna thuk tak kan nei a ni tih i hre pha lo mai a ni. A tirah pawh i pasal tha te kiangah kan sawi vek a, Luhlul leh ngawh ngawlin han chhuah khang lang a, tunah zet zawng keini leh ram mite tang rual chuan i mi leh sa te kan kih tak zawih zawih mai hi maw? I pasal tha Zamunga ngei mai pawh kha keimah ngeiin a nih kha aw, keimah ngeiin i tlangval te samtu kha kan ni tih hi hre phawt mai rawh u. Bualtlang pasal tha Lianpui fapa te chetna phuba lakna vek a nih kha hre reng ang che. Tun hi i la duh tawk lo fo a nih chuan hei ai nasa zawk hian chet kan rawn la leh bawk ang. I vangkhua hi mei vapah a chang ngei ang le. Tun tum chu hun tha kan pe leh ang che u, a bak chu rawn pawng nawn tawh reng reng suh ang che. Chet lak zui leh i tum a nih ngai chuan nangmah hi thi hmasa ber i ni ang a, i nupui fanaute nen hian kan mang par ang che u. Tunah pawh I ral veng te chuan in vang khuan veng him zo lo a ni tih hre chiang khawp ang. Kan duh hunah i khumpui kan rawn kaipui chat thei che. Chu chu hret phawt mai rawh aw. I pasal tha leh tlangval te pawh hian kan kawng an dal zo lo. Chu chu hre nawn fa vang che tia vo zui leh hrepin an phuar hlawm te te a, an ka an hnawh sak ta mawlh mawlh a. Lalnu phei chu hlauh luat avangin a thi dang titih der tawh mai bawk. Lalpa lah ni se zupui rui a ni a, a meng phawk vak vak ringawt mai. Lal in an chhuahsan hma chuan nikhaw hre lovin an tukhumah ve ve an han chhut sak zawt zawt mai a. Zun ngaian Chalthanga chu han kheuh zauh pah hian. I chhun a lutuk leh lo maw? A han ti zuk chu chala pawh kiai sak mai a ni. Ngawi reng hian Pi Seli te nufa an innghahna Upa Kaisanga in lam hawi chuan an liam zui leh ta zal zal mai. Pi Seli te nufa chu khawih miah lova chhuahsan an tum lo reng reng ringawt mai a ni. Thalai rual. Mi thilumenna lama an awm deuh vek a, chutih rualin anni zawng khual an la nih miau avangin an tan a mawi lo lutuk lem lo bawk a. Pi Seli te nufa zawng an beisei loh tawp maiin an vaiin. Pu Kaisang, Upa Kaisanga inah chuan an lo awm kim tlat mai a, thawm dim tak mai an kai an han hawi kual velin Chalthanga'n an kim a ni tih a han hmu chu Zuna beng bulah chuan khuanu remruat a ni ngei ang, an kim thlap mai a ti ta sa sa a. An innghahna ber te nupa pawh tui tak mai hian an lo la muhil bawrh bawrh bawk a, thawm dim tak mai a chet la zal zal zelin Upa Kaisanga te nupa chu an tukhumah chuan an khawng leh ta zawt zawt mai a, an ni pawh an zal fel ta der mai. Rohlu lam pawh ngaihtuah zui tawh lem lo hian Lal ina silai awmsa pahnih khan la chhuak tel kher kher bawk nen kan bawr lutuk thei tiin Pi Sele te nufa za chu hnaih leh zal zal a, thi dang khawpin an siam fai leh ta vek mai. Zunan engtin nge kan tih dawn le? a tih sa sa laiin kawmthlang lamah hian i hnuk liam phawt mai ang. An ni hi hlau hlawpin kan siam tur an inti hmak mai a, pahnih ve ve chu an dar tawn tawnah put mawp maiin kawmthlang lamah an liampui ta, tuman an la hmu lo tluang zel. Thim tham chhah tak mai hnuaia chet la vel an ni bawk a, zun ngaia ngat mai phei chu a inchhuih thla nasa ta lutuk chu mai mai a tiin a hnuk titih ta mai a, an dim lo nasa khawp mai. An ni lah ni khaw hre lovin an la awm reng mai bawk si. Thui fe mai kalpuiin eng ang pawhin ṭe selang khaw chhung lam aṭang chuan an thawm an hre pha tawh dawn reng reng lo tih hi chiang reng mai a. Chulai hmun hmun rem deuh laiah chuan an tawppui ta chat e. Ram hruia an kut leh ke chu han phuar leh te tein an harh chhuah hun chu an nghak ta tawp mai a. Eng emaw chen an han nghah hnu chuan a mal te te hian an rawn harh ta pheuh pheuh mai a. An rawn harh chiang tual tual a khua pawh a rawn var ve zel mai bawk a. Rei nghah erawh an ngai zui ta bik lo ve. An vai mai chuan an rawn harh ta. An han hawi kual ngat mai phei chu le. An hawi a nasa in a ngaihna hi an hre lo tak zet zet a, kawl eng tan mek hnuaia Pi Seli leh a fate rawn harh chiang zual zel chuan Chalthanga leh Zun ngaia hai rual lo hian an hmu ta chu le, hmuh thiang lo hmu ang mai an ni. A dan hian an dang nghal sawp sawp mai a, hlauhna tinreng mai hian man nghalin an khur nghal dawt dawt mai. Selthang tenawm nu leh tiin Chalthanga'n an beng thuai mai zawng e. Pi Seli kam sir atangin thisen a rawn chhuak nghal zaih zaih mai a, a hapui a beng bal tel tlat a ni. A rawn chhak chhuak pharh mai nghe nghe a, Zun ngaiin a nghing sa ni maw an lo ti kher kher chu Chala nui chhuak deuh lutuk tlat. Nangni hian kan chhiatna turin la zawng ngar ngar tihna chu nia maw? Kan lainat cheu a, kan khawngaih cheu a, hmeichhia em kut thlak chu tiin in nun kan zuah tak tawk tawk a. Kan lainatna leh kan khawngaihna cheu chu ti hian kan thihna tur thangkam nan in hmang zui ta maw? A tha e tha e. In duh tawk chu in hmu ta a, In thawh rah pawh in belh ber Bungpui tlangval ten an tuar tam ta viau mai e. In nuat in nun zuah hram hram kan tum vei teh lul nen a ka sawi duah lo mai ang aw. Ram tui lei lo ram tui lei lova la dam ve hram hram nge in duh thih tiin dua thlan tir ta hmiah mai. Pi Selthangi leh a fa ten namen lo hian ngaihdam an dil nghal mawlh mawlh mai a, chung ngaihdam an dilna te erawh Chala te bengah chuan a lut fuh thei tawh tlat lo. Khaih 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 ngaihdam dil lam kha chu chham kur duah lo mai teh u awmzia awm tawh lo. Tiin zun ngai an aw chhuah hmak mai a, in tlai tawh tiin Chalthanga'n an lo tui hnih hmak mai bawk. Hun tha in hmuh lai khan in nun tenawm taka sim tur che u nia, sel thangin i awm pawi lo nih hrim hrim hi a, a tawk viau ve tih leh zuna chu han buk khum nghatin an han tin uaih uaih a, hmeichhia em han thah leh han chhawk zawk zawk mai chu an hreh thlu ve ngang ni tur a ni, a hma hruaitu zawk nih an duh tlat lo va, an han in en mawl leh tawp a, umm. In nun em zawng kan laksak lo mai ang che u, min ngen nasa ngai ngai bawk a tiin an kut zungpui theuh, an kut zungpui tawn theuh theuh, a, an kut zungpui tawn theuh. An tan sak ta hmak mai a, chu zet zawng an thenpui chawk chawk an chiau vawn vawn mai. Khawchhung lam atangin an hre pha lo tak tak leh nghal a, chu mai chun la duh tawk lova an ke zungpui theuh mai an han tan sak leh ta chu. An dam tlang zel a nih pawhin an nunkhua zawng a nuam zui tawh lo vang a, an chet lak pawh buai nak tawh ngei ngei ang. Tikhan nungdama Khawchhung in vak thleng thei a nih leh in nung zui ve zel dawn nia, in duh a nih chuan Lianpui fapa Chalthanga leh Zun ngaia te an ni e tih kha in sawi vek dawn nia aw, Bualtlang khua kan din thar leh dawn, in duh hun hunah min rawn run leh dawn nia, chu chu in Lalte in hrilh dawn nia tia aw chhuah leh hmakin an liam san ta hmak mai. Hetih mek lai hian Khawchhung lam erawh namen lo hian an buai ta nuai nuai mai a. Chalthanga leh Zungaia pawh Pi Dengi in lamah khan a ruk te mai a kir leh par par tawhin khawchhungah an buai nuai nuai lai chuan le anni pahnih chu an lut fel leh der tawh a. Pi Dengi te chu Pi Dengi chu tir chhuakin an vangkhua chhuahsan tumtute tan hun tha a inher dawn tih chu an va hriat tir ta. Lalfa te tlaivar nilu lan dawn hnaih a in lam pan ta ten an inchhung an han lut ta chu le an nu leh pa te phuar hlawm reng mai a lo awm an va hmu ta lawm le. Mang ang em em hian an ṭe ta teng tung mai a. Chu ve leh Zalbuk tuala ruang kil ho te pawh chu hmanhmawh em em hian Lalmual lam hawiin an tlan ta dawr dawr mai a, chu hun tha chu Pi Dengin a fan tak chhungkaw tam tak maiin rawn chuh nghal chatin mahni kawmthlang lamah Mahni neih hlu an neih hlut ve ang ang te liampui dawr dawrin khua chhuahsanna hun tha tan an lo hmang ve chat mai thung a, chutiang ang tura ruahman nan kalpui miau avangin Denga te pawh Nina, Chalthanga te pawh Pi Dengi te chhungkua nen chuan kawmthlang lamah an liam ve ta thuai a, an tlan khawm a. Pasalṭha Zamunga te an thahna kiang hnaihah chuan Chalthanga ruahmanna angin an inhmu khawm leh ta dial mai a, hmanhmawh em em a liam zung zung tur leh an hnu chu an zui dawn thu hrilhin Chalthanga te pahnih erawh khawchhung lam hawi chuan an kir leh ta thung a. Lal fanu te ṭe thawmah khaw mipui lah Lalmualah an pung mup mup mai bawk si a, chutih lai tak chuan le an ina tlan lut Upa Kaisanga fate an rawn ṭe ve leh ta teng tung mai bawk a, Lalmual chu buai hian an buai nuai nuai hi ni ta ber mai a. Khaw mipui tlankhawmin thil awmzia an hmuh belh zel a, Hlauhna in a man nasa em em mai a, ral veng an awm reng a ni lawm ni? Engtin nge kan ral veng te an pal tlang theih tih chu ri nawk nawk tawh mai a. Kan khua hi him tawh thlawt lo, chhuahsan mai tur em ni tiin ri lawng lawng tawk an awm bawk. Lalpa silai fung hnih lah ni se an la bo daih a, rohlu lah a tam zawk fe an tham sak daih mai bawk si. Lal Zatinkhuma meuh pawh a hmel a tlan chhe dui tawh mai a, kan ngam loh chalah chil kan hnawm a ni. Bualtlang lam hi hawi chi ni tawh lo, inremna kan neihpui dawn te nih ngawt loh chuan keini hi kan ral mai dawn, kan ral mai dawn, kan ngam lo, kan ngam thlawt lo a ni e, tiin aw chhuah mawlh mawlh a, chutah harh chhuak thut tih hriat tak hian Bualtlang lamah Lianpui, hmeithai fapa Lianpui fapa te, tute nge eng ang mi nge an nih le, khawnge Pi Seli te kha tiin Pi Selthangi te nufa, nufa hming chu an lam ta nawk nawk mai le. Umm, zanin chu a ngaihnawm loh deuh mai thei, ka theih tawp erawh ka chhuah a nia aw, i duh tawk phawt ang.